Min ngaithlatute chibai leh vek ule. Gabatha chhunzawmna kan ngaithla leh dawn a, he lehkhabu ziaktu hi Pu James Dokhuma niin a chhuahtu Pu R Lalrawna'n chhiar min phalsak avangin a chungah ka lawm em em a ni. Episode hmasa ah khan bung 15 na thleng kan ngaithla a, tun tumah hian bung 60 na atangin lo ngaihthlak chhunzawm leh ila. Bung 60 na, Hnehna nena Judai ram atanga Rom sipai officer lo haw te pual bika ruaipui an thehna tur lamah chuan Cornelius pawh chu tha tho lo takin a kal ve ta a. An inbuatsaih dan reng reng chu a khawvel leh hle dawn tih hre sa a kal a nih avangin a phur lo em em mai a. Mahse, a kal ve loh chuan thiante dem a hlau bawk si. An nghahna in mawi em em mai chu mawi leh zualin an chei belh a. Tumah milian dang sawm lova duh tawka zalen taka hman an tum avangin Titus-a tak ngial pawh chumi zan chuan a tel lo. A tirah chuan sawm ve loh chu mawi hlela an hriat avangin sawm tur chu an ti zet a, mahse chutih lai tak chuan an sipaite dinhmun en fel tura Taretama leh Brundusium lama a zin bo tak hlo avangin an ruaipui ṭheh tura Titus-a tel lo tur chu lawmin an thaw huai huai a, duhtawka nula nena an phar vel thei tur chu an hlim em em mai a ni. Lucullus-a huan mawi taka Rom sipai officer ruaipui a kil zo Cornelius-a haw ta chu a chau hle mai a, a officer puite khawsak dan vel chu a khamin a ning em em mai a. Inah chuan Sula chuan a pu lo hawn hun chu a lo nghak reng a. A luh veleh Sula chuan chibai buk pahin, Ka pu, Judai ram Masada chanchin hriat thar i nei em? tiin a lo zawt var a. Cornelius chuan, Thu thar hriat engmah ka nei lo. Helna leh indona hi a ri ngawt pawh ka hne hrim hrim tawh a ni ber awm e. Hmanni lah khan Lalber hmaah Masada kulh bei tura an inhuam zia kha an dinpui ang suau suau a, Lalber hma a nih vang nge lah ka hre lo va, kei zawng tlawm ka ngai peih tawh mawlh lo a ni. Indo chu sawi loh, sipai atanga ban daih mai hi ka duh tawh zawk a ni, a ti a. Sula chuan, Vawiina ka thu thar hriat chu i la hre ve lo a nih chu. Nimin khan Judai ram atangin sipai pathum Macrobius-a hovin an lo thleng a, Masada kulha Judas Zealot Sikari pawl hotu Eleazar-a ho zingah chuan Jonathan-a pawh tel ve ngeiin an rawn sawi a, mahse, Joan-i u a nih leh nih loh chu kei chuan ka hre lo va, tin Macrobius-a tawngkam ka dawn pawh a ni lo, mi tawngkam atanga ka hriat ve mai chauh a ni, a ti a. Cornelius chuan a ngaihven ta khawp mai a, A nih leh, Macrobius chu khawiah nge a awm ang? tiin a zawt a. Sulla chuan, Ka hriat Macrobius-a a nih chuan an in chu Porta Nomentana vengah a ni a, an inah pawh a awm ngei ka ring, a ti a. Cornelius chuan hah pawh sawi lovin, Sula, insiam rawh. Porta Nomentana vengah chuan i kal nghal ang. Thimhlim chauh a la nih hi. Macrobius-a in chu i hria em? tiin a zawt a. Sula chuan, Ka hria ang. Porta Nomentana veng tawn tira tum thing hmuna kawngpui peng hmasa ber vei lama kal a, Lalber Augusta thian Gaius Misana a in dawt chiah a ni. A nih, hawh ka pu i kal ang hmiang, a ti a, an putu chuan sakawrin an tlan ta vang vang a. Kawtthlerah chuan mipui an tam em avangin an duh angin an kal chak thei lo va. Porta Nomentana venga Macrobius-a in an va thlen chuan zan a rei tawh fu a. Cornelius nena chibai te an inbuk hnu chuan an thu a, Judai ram chanchin leh Jerusalem khaw awm zui zel dan te an sawi dun zel a. Chutah, Juda hel ho la awm an sawi a hriat dan te a sawi chhoh zel hnu chuan Cornelius chuan, A nih leh, Masada lam chanchin hriat thar i nei em? Tiin peh hel deuh hlek leh tim deuh takin a zawt a. Macrobius-a chuan, Kan lo chhuah hma lawk khan Masada kul atanga rawn vak chhuak Juda tlangval pahnih tuipui thi kamah kan thianten an man hlauh mai a, pakhat zawk Ben Nahor-a chu engmah an dawp chhuak zo lo va. Kan thiante chuan an dah tha ta ringawt a, pakhat zawk erawh chu a dawp theih viau mai a, a chanchin hriat ang ang chu min hrilh a, a ti a. Cornelius-a chuan, Engtin nge a sawi, tunge an hotu ni bera a sawi, a sawi duh em? tiin dil chhut takin a han zawt a. Macrobius-a chuan, Sawi duh e, an hotu pa ber chu Eleazar-a a ni a. A dawttu pathum an awm a, chungte chu tute nge maw a tih tak hlawm kha le ka hre reng ta lo. Pakhat ka la hriat chu Jonathana a ti zetin ka hria, a ti a. Cornelius chuan, An hotupa chu Eleazara a ni ngei ang. Jerusalem kan luh chhuah dawn a, Zion tlang kulh kan beih tan tirh lai khan Zion tlanga tawm ho Juda hruaitu chu Eleazara a ni a. Chutih lai pawh chuan a la awm ngei a, mahse kan lak hnuah khan kan hmu zo ta reng reng si lo va. A thi ti dawn ila a ruang hmuh tur awm bawk si lo. A hote kan manin a tlan bo daih an tih kha a lo dik a nih chu. A nih leh Jonathana i tih chu chu aia chiang deuh zawka a chanchin hriatna i nei mial lo maw? a ti leh zel a. Makhurbiasa chuan, Nei chiah lo. Amaherawh chu kan thian dang ten Masada kulh tlang an thli thlai tumin lehkha hlui tawh tak hi chu tlang lawnna kawngah chuan an chhar a, lehkha pawimawh pawh a ni lo. A ziak lah chu a reh then nual tawh nghe nghe a, chu lehkha bul lam leh a tawp lam deuh chauh chu a chhiar thei a, chu lehkha ah chuan a bula Ka nau duh tak Joani tih leh a tawp a, I u i hmangaih thin Jonathana tih lai chu a la chiang khawp mai a, chuta tang chuan Masada kula an hotu pakhat kan mi manin Jonathana a tih kha Joani nutapa Jonathana a nih dawn hi kan ti mai mai a, kan la thu tak hlei lo va, chu lo chu a chanchin hriat chianna kan nei lo tiin a chhang a, a chanchin hriat duh a hriat hnu chuan haw leh mai chu duh mah se ngaihbel theih thil a awm palh hlauin Cornelius-a te putu chu an thu leh hlek a, Joani hrilh thuai thuai nghakhlel takin hmanhmawh si, hmanhmawh anga lang duh si lovin an haw leh ta vang vang a. Mamertine tan in chu sipai chauh lo chuan phalna lovin tuman mi tang an tlawh thei lo va. A tuk a muang chang a tlawh nghakhlel takin an in lamah an haw ta rih a. A tuk khua a lo var chuan Cornelius chu Joani hmuh thuai thuai chakin zing atangin a inpuahchah a, a mamawh tura a rin deuh deuh kengin tukṭhuan ei kham ve leh Mamertine tan in lam chu a pan ta vang vang a. Chutih laia Mamertine tan in hotupa ber chu a thianpa kawm ngeih tak thin Rom pachal tawngkam thiam hmingthang Lucius Seneca fapa Marus Ennius a ni a, Cornelius chuan Joani hmuh a nghahhlelh teh reng nen chuan chu a thianpa Mamertine tan invengtu Ennius-a chuan rei ngial Judai rama an ram mut chanchin a lo ti ti khawtlai pui leh a. Joani hmu tura Cornelius-a chhuah dawn chuan Ennius-a chuan, Nang meuh Juda nula tang kan tura lo kal ta chu enge hmuh duh riauna chhan i neih tak? tiin a zawt a. Cornelius chuan, Eng dang vang mah a duh zawng ka ni lem lo, a nutapa hi Masada kula Juda hel ho tawmkhawm hruaitu pakhat niin an sawi a, ka zawt chiang duh phengin rawn kan ka tum mawle, a ti a. Aeneas chuan, A nih tak chu, chutiang sawrkar pawimawh thilah chuan i duh chen chen zuk kawm rawh, khawnge nghe nghe ana, inchhungah a tanpuite zingah zawng a sawi pawh a sawi hreh ang asin, hetah pawnah hian in pahnih chauhin inkawm ang che u, a ti sawt sawt a. A tanna pindan atanga Joani hruai chhuak turin tang vengtu chu thu a pe nghal a. Cornelius-a'n Joani a han hmuh chu a hmel a lo danglam tawh em avangin a ringhlel rum rum a, mahse a hmangaihna chu a zual sauh thung a. Joani'n Cornelius-a hmuh chu a nui sen sen a, rethei hle mahse hlim hmel put luih a tum hram hram a. Cornelius chuan, Joan, sawi tur ka va han ngah tak em? Mahse a hmasa berin i u chu tunah hian Masada kulh-ah Eleazara hovin nungdamin a la awm tih ka hre chiang thei ta a, i u chanchin hrilh tur che hre lova lo kal hi famkim hlela ka hriat avangin i u chanchin hriat tumin ka bei a, Vanneia siamin nimin khan Jerusalem atanga lo haw thar ten an rawn hre hlauh mai a, tunah zawng i u pawh a la dam a, i tan lungngaihna tur engmah a awm lo ve. Tin, Mamertine tan invengtu hi ka thianpa ngawih ngawih a ni a, A zarah hei tunah pawh zalen takin pawnah kan inkawm theih phah a, Pathian remruat zel a ni e, a ti a. Joani chu a kun ta ngai a, a silhfen bal khak tawh tak tlang chu sik niap niap chung hian a rawn dak chhuak leh a, I thianpa a ni thei e, a ti sep a. Cornelius chuan, Ni e, ka thian tha ber alawm, a ti a. Joani chuan, I thian tha ber hi ka tan mi hlauhawm ber a nih si chuan i hmelma ber a ni tih pawh lo hria ang che, a ti ta khauh mai a. Cornelius chuan, Engvangin maw? Mawh, min hrilh teh, engtin nge ka hmelma a nih theihna tur chu? Tunah ngei pawh hian amah avangin pawn boruak thiangah kan inkawm theih phah a ni si a, a ti tluang mai a. Joani chuan lo hre ru tu an awm palh ang tih hlau takin a han hawi vel te te a. Chutah thaw la hakin, Pathian leh i mi hmangaihna chauh hi ka duh tawk a, mahse ka duh bak mihringin min hmangaih ta si a nih hi. Chu i thian tha ber ngei chuan mi a ngaizawng tlat mai a, keiin ka duh si lo avangin ka chungah a thinrim em em mai a, a chenna hmuna mi hruai chhuah ruk a, mi mutpui atan te min thlem a, chuvangin i thian chu ka thian a ni ve thei lo a ni, a ti ta mai a. Cornelius chuan, A nih leh, tuna ka rawn kan dawn che hian ka chungah a that viau si, tiin a zawt a. Joani chuan, Mi hmuh i duhna chhan i rawn chhuan lam dan a zir pawh a ni thei a, tunah hian min rawn kan fo ta mai la chuan a lawm hauh lo ang. Tin, kan inkar thu a la hriat loh vang a ni thei bawk a, Rom sipai officer i nih avang erawh chuan min kan thei fo pawh a ni ang. Mahse, a hnua tuar leh tu tur chu keimah ka ni dawn a, kan inhmangaih a ni tih a hriat vaih phei chuan i chhiatna zawngtu tur chu he i thian tha ber hi a la ni ngei ang. Tin, kan inhmangaih a ni tih a hriat bakah ka u hi Jonathan-a a ni tih hre bawk ta se chuan nang chu Juda tana rawm phiartu-ah a puh ang chia, kei lah chuan a rapthlak thei ang bera tih hlum bak chan tur ka nei hek lo ang, a ti a. Cornelius chuan, Tuna ka lo kal dawn pawh hian enge hmuh i duh ve takna chhan tiin min zawt a, kei lah chuan a u Jonathan-a chanchin zawh chian ka duh a ni ka ti ringawt asin. Chutin a lo ngaizawng hman che tih ka lo hre bawk si lo. Ani lah chuan, A nih tak chu, sawrkar pawimawhna thilah chuan duh chen chen inkawm rawh u, pawn boruak thiangah inkawm nghe nghe ula tiin heti hian pawnah kan inkawm theih phah a, a va lawmawm em ka lo ti mai asin, a ti a. Joani chuan, Chu tak chu a pawi ta a nih chu. Mahse e, ka hmangaih em em che a, kan pahnih ngat hi chuan thi dun thei dawn ta ni ila chuan tunah pawh hian thih daih mai ka duh zawk asin. Ka chungah chuan eng thil pawh lo thleng se, kei zawng thil engkimah lawm zel ka tum tawh si a, mahse i chungah hian a thleng ve ang tih ka hlau em a ni. Nang tal hi chuan tuar lo hram la ka duh a, i tuar dawna ai chuan i tuar ang chu tuar ve ka thlang zawk tiin a tap ta zawih zawih a. Joan, ka hmangaih leh duh ber, ni tha a kan len dun theih nan Pathian hnenah i tan leh ka tan ka dil thin a, indona thisen kara Pathian hmangaihna avanga inchhar chhuak te hi hrehawmin min awmtir kumkhua lovang tih ka ring a. Tunah hrehawmin awm mah ila, hrehawm dang pawhin min la rawn tlak buak zel pawh ni ta sela, engtikah emaw chuan zalenna hnuaiah hlimni kan la hmang dun ang tih ka ring tlat a ni. Chuvangin a lungngaizawng chuan lo inngaihtuah hauh suh ang che. Kei ka rawn lan theih loh pawhin ka aiah Sula mi rinawm tak ka rawn tir thin ang. Aw, Bawihte, ka va khawngaih tak che em? tiin a pawm vawng vawng a. Chutia inthlak hlelin tawpin tai nei lo te inkawmna hun chu a rei lutuk thei mai dawna an hriat avangin inthen an tum dawn ta a. Cornelius chuan Joani tana a thil ken ei tur leh silhfen te chu a pe a. An inthen dawn chuan hnung lama mit nei angin lo awm la, a fimkhur thei ang berin lo khawsa ang che. Ka u zawng ka ngaihtuah chang tawh lo. A nih nih lo ni phawt mai teh se. Kan tana he hun ral ṭi-ah hian tuma hriatpui loin hmelma karah kan leng a. Tuma hmelma kan nih loh laiin thihna ngun hnam chuan min tin dun reng a ni tih hre reng ang che, tiin Joani chuan a chah lawm lawm a. Cornelius chuan, Ka duh anga zingin ka rawn kan thei dawn lo che a, mahse, Mamertine tan inah ni lo, zalenna kawt chhuahah kan la intawng leh dawn tih ka hriatin ka thlamuang em em a ni, a ti a. Tichuan inthlahlel takin an inthen ta rih a, a haw ta vang vang a. Rom sipai zahotu Kristian rinawm tak, zirtir Simon Petera kuta baptisma chang, Cornelia nupui Horatius Cornelius-a nu Peter kum sawmriat dawn lai tawh chu chau takin a mu a. A fapa Cornelius chuan a nu chu duat takin a enkawl a, mahse a khaw eng hmuhna a rei tawhin a kumin a daih ve tak em avang chuan a tawpna hun a hnai tih hriain a fapa neihchhun Cornelius chu a bul hnaia kal turin a han hui ṭawk ṭawk a. Cornelius chuan, Ka nu, enge i ei chak? Satui hang tlem tal hi in ta che, a ti a. Mahse a nu chuan engmah a duh loh thu zaizir a hrilh chungin a fapa chu a hui hnai zel a. Cornelius chuan eng thu emaw tak hrilh a tum a ni tih a hriatin a nu hmui bula ngaithlain a kun hniam a, a nu chuan a kianga thu turin a kawh hmuh a. A nu tawng ri thei chang chang thusawi ngaihthlak. hahthlak tak tawh thusawi hriat tum a, a hmui bula a beng a dawh lai chuan, Taite, ka tawpna ni a lo hnai ta a, kei chu i pa awmna lamah chatuana chawl tawh turin ka kal dawn ta e. Rom ram tana rawngbawlna hahthlak tak leh kawng bum boh tak chu zawhin i pa nen khan kan nun kan hmang ral a, nangni lah chuan chu kawng bum boh tak bawk chu in rawn zawh leh a, i u lahin Nazareth Isua ni lovin Rom hi a thih phah tawh a, kei zawng Rom hi thih phah tlak niin ka hre ve lo. Chuvangin i sipai nihna hi bansan la, Nazareth Isua sipai rinawm ni zawk turin inpe la ka duh a ni. Tin, i hmaah hian hun thim tawn tlang tur la awmin ka hre tlat a, mahse chu hun thim pawh chu Nazareth Isua nen a nih chuan huphurh awm a ni lo ve, tia a sawi laiin, Taite, en teh khi, mi eng tak tak pahnih leh i pa in min hruai an rawn tum hnai ta, a ti a. Cornelius-a nu chu che lo chang lovin van lam enin a ngawi ta vang vang a. Chumi hnu chuan a fapa chu hmel hlim takin a nuih sek a, chutah maimi chhing chungin a thle bak a. Chutah a maimi chhing chu a harh zo ta lo va. Cornelius chuan a nu chu lungchim taka kuahin a tap ngawih ngawih a. A nu thih atanga ni hnih ni thum hnuah chuan Judai rama a ram mutpui a thianpa Berenice chanchin hrilhtu Tribune Vipsanius-a chu Cornelius ral turin a leng a. Vipsanius chuan Titus-a ngaihzawng nula hmel tha zet mai Flora Pasiphae chanchin an sawi lo hre ve tawh em? a ti a. Cornelius chuan, Hre suh i, engti zia nge ni ta? tiin a zawt a. Vipsanius chuan, Flora chu i hre ve tawh reng reng em? a ti leh a. Cornelius chuan, Amah chiah chu ka la hmu lo nain a hming erawh chu ka hre ve teh meuh a. Judai rama kan awm lai khan tum khat chu kulhbingah Titus-a hnena ka len tumin kan sawi chhuak ta a. Titus-a chuan Berenice-in a tihbuai zia leh Flora a hmangaih si avanga a rilru buai thu min lo hrilh a. Keia karin ani mimal buaina te chu sawi fel sak chi ni hek lo, ka thiam ang tawk tawkin thu rawn ka pe ve ta ngawt a, Flora chu tu a nih lah ka hriatpui hlei lo va, a ti a, Vipsanius chuan, Amah pawh i hmu tawh ang, i hre lo mai mai a nih chu. Jerusalem atanga Rom khawpui kan luh nia, hnehna kan lawmna ah pawh khan nalh lutuk a incheiin Titus-a hmuh theih lai ngei tura a intar van kha. Khami hnua Forum Romanum hmuna ruai kan chheh dawn a, wine rawn semtu zinga hmasa ber kha mawle, i lo hmu fuh emaw ka hre lo, a ti a. Cornelius chuan a mit sir pawhin lo melh chhin hek lo, mahse hmu lo nih duh lovin, I sawi tak a zarah chuan ka hmu tak e, wine semtu nula rawn kal hmasa ber kha anih chuan ka hmu chiang khawp mai, a nalh tak kha le, Titus atan chuan nep zawh a har ngawt ang, a hleitling si. A hmel a tha in a ti tuai lah kha sawisel bo a ni ringawt bawk nen. Venus Pathian in tih tluk zet a tha a nih kha a ti ve thla ngawt a. Vipsanius-a chuan, Mahni inbana Venus Pathian in tih tih laia in tih tia Cornelius thusawi chu a ngaihtuah zui vang vang a. Cornelius vek chuan, Han ti leh daih ila, Flora chu engtizia a rawn sawi chhuak nge i ni? tiin a zawt hnuhnawh leh a. Vipsanius chuan, Eng danga sawi chhuak phei zawng ka ni lo, nizan ti ila nimin tlai kha a ni mah zawk ang chu. Engvang nge lah ka hre lo va, Flora chu Jupiter biak inchhip zum atangin a zuang thla a, a thi der asin. A zuan thlak chhan lah hriat ni suh, a ti a. Cornelius chuan, A lo ni maw? Titus-a nena an inkar thil avang te pawh chu a ni mahna mawle. Hmangaihna kal sual nghawng hi a na thei em mai a. Le, chu avang phei chu a lo ni lo reng thei bawk a, a ti a. Vipsanius chuan, A, a dik ang. Kan nuthlawi Berenice lah hi a tuar har zawnga khawsak a thiam nasa mai dawn si a, a hmelchhe bik teh chiam si lo. Chu bakah nupui ang hrimin chu chen an lo inkawl dun tawh bawk si a, Flora tan chuan a thik tham viau reng ang. Tlangkamah pawh an buai laih thu ka hre zauh tawh a ni. Eng kan tih ang, tunlai khawvela buaina tam ber, nula tlangvalna hi kan buaipui ta ber zawng a nih hi, a ti ve mai a. Tichuan, Vipsanius chu hawn tumin a chhuak ta a, kawng tluanin Venus pathian in tih tia Cornelius sawi chu a ngaihtuah neuh neuh a. Cornelius chu Rom pathian bia a nih phawt chuan mahni inbanin in tih a ti lo tawp ang tiin a ngaihtuah a. Bung sawm pasarihna, Mamirtain tan ina Juda sal tang tu mah dangin kan tu an hmuh loh laia Joani lem Solan a kan zur zut mai bik chu tang veng hotu Cornelius thian Marcus Aeneas ngaih a tha ta tlat lo mai a. A rawn kan thintu lah chu midang ni lova Rom sipai dik tak ni bawk si chu chhui ruk a tum ta a. Joan-i chu a lo ngaihzawn ruk ve si avangin a thik pheng chuan tu nen emaw inzawmna tha tak neiin Joan-i chu a lang ta a. Cornelius chu a hmel in lan tawh miah lo mah se, Joan-i kan thintu Sula atang chuan hriat tur thil eng emaw awmin a ring a. Cornelius pawh chuan a thianpa Aeneas chu a hlauh ruk avangin a tirhkah Sula hnenah pawh Marcus Aeneas laka fimkhur hle turin a hrilh dim diam a. Ani, Sula lah chu sipai mawl mang tak a nih si avangin Aeneas lakah chuan ngaihbel theih khawp a, a fimkhur luat a, Aeneas ngaih chu a ti tha lo zual ta deuh deuh a. Ani, Aeneas lah chu officer fingkherek tak mai a nih si avangin Sula chu a enthla ru tak kar a. Ni khat chu Sula chuan Joan-i a rawn kan leh tih a hriatin Aeneas chuan a ruka thil hriat tumin Sula haw hma ngeia thlen hman tumin Cornelius in lam panin a tlan ta vang vang a. Aeneas chuan Sula chu Cornelius-a mi a ni tih hre chiah lo mah se a rinhlelh ruk tlat avangin Cornelius nu thih thu a len tum angin a insawi a. Mahse a tum bul pui ber zawk chu Joan-i nena an inkungkaih dan hriat chian tum a leng a ni ru reng si a. Cornelius chu amah chauhin khawhar takin a lo awm a, zawite a zaiin he hla hi a lo sa a, Aw hnamte u, Krista ke bulah kunin amah fakin hla thar sa rawh u. Rom ram chungah a ropuina chuang se, kil tinah a hming thang chhuak rawh se. Van hnuai lei chhinah. Chu hla a sak lai chuan a thianpa Marcus Aeneas chu a lo lut a, Cornelius hnenah chuan, Chibai, Cornelius, i nu thih thu-ah pawh a hlim chhawng a rawn len ve awm tak a nih nen, ka hriat tlai deuh bakah ka hriat ve hnuah pawh ka hman ngang lo va, tan inenkawltu nih chu a tul theih khawp a, hun ka nei mawlh lo bawk a tin a ni, tiin thupha chawi luam a. Cornelius chuan, I remchan hunah hei i lo kal tho alawm. A nih nih a ni zo tawh a, ka nu chu tarchhia a ni tawh a, engtin nge i lo len theih zawk? a ti a. Aeneas chuan, Tunah pawh ka rawn tum hram a, ka ngai pawimawh si che a, Juda lung intang hovin min tibuai leh lutuk a, a ti a. Cornelius chuan, Joan-i sawi atanga inveng ran chunga a rilru en nan, Engtin nge hmannia ka rawn kan kan Juda nula kha a la tha zel em? I zuk tlawh ve lo maw? tiin a zawt a. Aeneas chuan, Cornelius hmuh loh hlana chal chuar nang nang chung hian, La tha zel maw ka ti mai, mahse kha a ngawh ngau khawp a, a hmuh pawh ka hmu ngai lo. Mani lo mah a, Juda hnam ngai thei lo ber nihna ka laiin Juda a kar a tang leh nghal ka enkawl a, ka ning buruh tawh teh asin. An chungchang hi rel fel thuai thuai sela, insualna hmunah sakawlh ei fai tir phiar mai se ka duh tawh mai, a ti tun tun a. Cornelius chuan, Chutiang rilrui put phei chuan an ninawm duh ngawt ang. Mahse, thian tha kara sawi takah chuan mihring theuh kan ni a, thenkhat rawm mi niin kan lo piang a, thenkhat Idumai hnamah an piang a, thenkhat lah Greek hnam ni turin an lo piang bawk a. Chutiang chuan Juda pawh an lo piang ve a ni mai a. Juda te erawh chu kan laka kawhmawh an bawl tak bik avangin an huat thla la ta deuh a ni leh mai a. Mihring nihna thu ah chuan kan thu hmun vek e ka lo ti mai asin, tiin Aeneas rilru en nan a sawi a. Marcus Aeneas chuan, Mihring nihna phungah chuan thu hmun teh reng mai. Mahse, anni Juda ho hi chu mihring danglam tak zawng an ni. An chapo si. An chapo dan lah chu hnam dang hmusit zawngin an chapo a. An sakhua lah chu a aia dik awm thei tawh lo. Juda sakhua chauh dika pawm leh an hnam chauh hi hnam ropui bera inchhal an ni a. Keini Rom hote chu uicho min han ti khang lang a. Judai rama inthang hlana Nero a lal laia Circus Maximus a ennawm chhuah tum pawhin Rom sipai leh Juda saltang ho an indo tir tum a, Juda hruaitupa thinrim a han inhrosa tak tak mai chu hre ve ngat la chuan i thinrim ngawtin ka ring. Rom mipui zah hek suh, Nero a lah zah bawk hek suh. Rom chu rei lo te hnua tlu mai tur leh Juda chu kum sang tam tak ral hnu pawha an din tur zia nen lam a au chhuah pui piap piap mai nia, tiin Juda hnam a huat thu chu a sawi bawrh bawrh a. Chutia Marcus Aeneas a tawng bawrh bawrh lai chuan Mamertine tan in atanga Sulla lo haw chuan tunge awm tih pawh hre hlei lo hian, Ka pu, Joan-i chu a dam e, i pu chu ka ngai tawh em mai a, min kan ve thei tawh lawm ni? a ti che asin. A rawn ti lut a. Sula tawng chu Aeneas-an a hriat atang chuan a thil hriat duh chu hre fai ta vek niin a inhria a, a thinrim em em mai a, mahse a theih tawpin a insum hram hram a, ngai pawimawh lo ang leh hre lo ang maiin a awm lui tlat a. Sula rawn thlen ve leh a haw mai chu mawia a hriat chiah si lo avangin tui mang lo tawh tak chungin a la thu hram hram a, Cornelius lah chuan a lo ning ru ve em em mai bawk a. Aeneas haw ta chu an thaw huai ve ve a. Aeneas haw ta chuan Cornelius tih chhiat dan tur ngawt a ngaihtuah kawng tluan ta mai a. Cornelius lah chuan Joan-i nena an him theihna tur ringawt a ngaihtuah bawk a. A ngaihtuahna hmasa berah chuan Judai rama an awm laiin Titus-a chuan Cornelius chu officer dangte aia a ngainat bik avangin kulhbingah hial dahin a bul hnaiah a chen tir tawh a. Tin, Flora leh Berenice avanga a manganna thilah thurawn tha tak a lo pe tawh bawk a. Chung thil avang chuan Joani nena an chung thu-ah pawh a inhnemna leh a thlamuanpui ber a nih chu a hre reng a. Tin, chu bakah Joani nena an inhmangaih dan leh Titus-a ngei pawh nula avanga tal buai ve tho a nih avangin Cornelius chuan a dinhmun chu hriatthiampui ber turah a ngai a. A pa lah chu Rome Emperor a nih bawk si avangin anni pahnih nunna na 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 chu a duh phawt chuan a hum zo ngei dawn tih a hriat avangin a thlamuanpui hle a ni. Marcus Aeneas chu paduai dim lo zet mai. A pa Lucius Seneca atanga tawngkam thiam leh mifing, philosopher, hmingthang tling khawpa thu leh hla lama mi ropuia sawi chhungkua atanga lo sei lian a ni a. Aeneas-a unau pa lah a pa ang bawka ropui a ni a, chutih hun lai tak chu an hmingthan vang lai leh Rom mi chal lang tling phaka mitin hriat hlawh an ni. Aeneas-a pawh chu la naupangin Officer pakhat ni ve mai mah se, an chhungkua avang chuan mi hriat a hlawh hle a. Chu a chal lanna chu remchanga hmanga Rom tana hming that a lak pah a, Juda nula Joani laka a tui tlak lohna tura phuba lak dan leh Joani a chan theihna dan tur chu a ngaihtuah ta ngar ngar a. Cornelius-a chunga kut thlak a tum dan chu tu hnenah mah a sawi duh hauh lo va, a hmelah lah thinrim awm leh vei nei awmin a lang duh hek lo. Mahse, a thian ngawih ngawih Cornelius chu tihchhiat tumin a bei ru ta ngat ngat si a ni. A hmasa berin Joani chu Cornelius atanga a rilru kawih thlek a tum ta phawt a. A hmaah a lo pawng tih te chu inthiam lo awm fahranin Joani lakah chuan ngaihdam a dil vel a. Khu chena hrehawm taka sala tang ta chu nawmsak deuh pawh i duh ringin ka lo pawng zuam che a. Mahse, i rinawmna chu tu lakah mah i ti bawrh bang duh lo tih ka hriatin fak awm ka ti che a, ka lo tih zahthlak zia ka inhre leh hnuhnawh a. Heti tak hian i nula thianghlimna vawn hi mi tum tih ka hmuhin ropui ka ti em em bawk a, tiin a fak der vel a. Tichuan, a lakah that tinreng chhuahin Aeneas-a chuan Joani chu a ti tha ta em em mai a. Joani pawh chuan a ring lek lek thin a, mahse, Cornelius-a a hmangaih em avang leh Aeneas-a'n a bula Cornelius a sawi rik duh hauh lo avang chuan a ring hlel tlat a. A laka Aeneas-a that tak phutna chhan tur a hriat loh bakah Cornelius tan thil tha lo hring thei dawn tlata a rin avangin Aeneas lakah chuan lungawi hmel tak si, mahse chin tawk nei ru tlatin a khawsa a, tan inrim chhe tak leh boruak kham lo taka a tanna hmunah chuan a tawngtai fan fan a. Cornelius chuan Joani chu tlawh chak em em in Joani pawhin a hmel hmuh leh tawh chu duh em em mah se, an rilru takah chuan inhmuh loh chu tha zawkah an ruat ve ve bawk si a. Cornelius-a ina Aeneas a len atang khan Cornelius chuan Aeneas chu a taksa thian ni mah se, a rilru thian a lo ni lo tih a hmu chiang tawh a. Sula tan inkal hawng thusawi te lah chu Aeneas khan sal lovin a hriat ve vek si avangin Cornelius chu Aeneas lakah a ngaih a tha tawh mawlh lo. Ani pa tawngkam thiam leh Rom sorkar officer a nih bakah an chhungkua chu nu leh pa atanga Rom khua leh tuia palangsar leh chal lang an ni si a, tihchhiat a tum vaih chuan a ti chhe zo dawn ngei a a rin avangin inven dan zawn ran tulin a hre ta a. Nikhat chu hlauthawng chung chungin Sula chu Joani tlawh turin Mamertine tan inah a tir leh a. A rilru a nawm loh em avangin a tirh dawn pawhin Joani leh Sula chu Aeneas laka veng turin Pathian hnenah a tawngtai a. Mamertine tan ina kal Sula hawn hun chu Cornelius chuan nghakhlel takin a lo thlir a. Chawhnu tlang her velah chuan Sula chu sakawra a rawn tlan haw lauh lauh hi a va ral hmuh a. Cornelius chuan chanchin hriat chak takin kawtah chuan a lo hmuak a. Sakawr chung atanga Sula lo tum thla phat chuan, Ka pu, ka pi chu a taksa lam zawng ngaihtuah awmin a awm lo ve. Aeneas khan duat tinrengin a lo duat a, eitur tha tha a pek bakah pawn boruak thianghlimah te a thut chhuah tir vel a. Nizanah khan Aeneas zuruiin ka pi chu a rukin a pindanah a hruai a, mutpui tumin a thlem chiam a. Mahse, a beidawng thinrim chuan uain a intau ta chiam mai a, a muthilh san ta daih a. Chutia a muthilh hlan chuan Aeneas dawhkana a lehkha ziak chu ka pi chuan a ruk sak ta a, Hei, i hmuh atan min rawn ken hawn tir nghe nghe, ka chhiar ve thiam si lo avangin eng thu nge pawh ka hre lo tih pahin a ipte atang chuan a phawrh a. Cornelius chuan chu lehkha chu lak pah a nui suk chung hian, Ka pi te chu i han ti a, Pathianin rem a ti a, i pi tur chauh alawm, ti chungin lehkha thlep chu a kai pharh a, a han chhiar a. Aw Lalber Kaisar, kumkhuain dam reng ang che. Kei, Marcus Aeneas, Mamertine tan invengtu, hotu-a i dah. I bawih tlawm takin i hnena thudik ka rawn ziak hi a phu ang zela a chunga phuba la turin Mars Pathian chuan huaisenna a pe che tih ka hriatin ka thla a muang em em a ni. Rom ram ropui tak chunga i rorelna a kal tluan zel theih nan Jupiter leh Juno chuan malsawmna par thi leh a duhsakna wine no chu hlan zel che rawh se. Aw nang Pathian Kaisar, Judai ram helna tuk tlawm tura i ruala kal Praetorian sipai officer Horatius Cornelius kha i hre fuh emaw ka hre lo. Tunah hian Juda sal nula Joani chu a hmangaih tlat a. Joani chu tunah hian ka thuneihna Mamertine tan inah a tang mek a. Cornelius chuan Juda nula a ngaihzawn avangin a ngaihzawng chipuite lama tang ruin kan Rom sawrkar ropui tak hi a phiar ru tih chiang takin ka man chhuak fel ta a. Chu Juda nula Joani nutapa Jonathana ngei pawh chu tunah hian Masada kula Rom dotu Zelot hotu ber Eleazara dawltu a nih thlengin ka fiah tawh bawk a ni. Nang chu thudik tantu i nih avangin ka thusawi hi a dik ngei a ni tih i hriat chian theih nan ka thusawi dikna tifiahtu chi hrang hrang ka han tarlang ange. Pakhatna, Juda saltang ho Mamertine tan ina an rawn khung hlim chhawng khan Cornelius chu Joani kan turin a lo kal a. Joani hmuh a duhna chhan ka hnena a sawi dan chuan Joani nutapa hi Masada kula Juda hel ho hruaitu pakhat a ni a, ka zawh chian duh avangin rawn kan ka tum tiin a chhuan lam a. Keilah chuan Rom tana a thahnem ngaihna ah ruatin Pawn boruak tha ah an duh tawk a inkawm turin ka thlah fal vel a, mahse an thusawi lo hre rutu ka mite chuan in hmangaih thu leh Juda hnam duhsakna lam hawi hlir an sawi tih min hrilh leh si a. Chumi hnu tang chuan Cornelius chu a inthiam loh avangin a rawn lang ngam ta lo va, mahse a aiah sipai pakhat a rawn tir thin a, ani lah chuan min thlim deuh reng bawk si avangin thil dik lo a awm ka ring ta a. Johan i tlawh tum ni si, amah pawh Rom sipai ngei ni bawk siin min hel ta fo mai chuan ka thusawi hi a nem nghet tawkin ka hria. Pahnihna, a dawt leh ah chuan Cornelius-a mi tirh chauh lo chu Juda saltang kan tu dang tu mah an awm lo va, chu sipai chuan mi dang kan lovin Johan-i chauh a kan thin tih ka hriatin leh chu sipai chu tu tirh nge tih pawh ka hriat si lo avangin A tirtu hriat tumin keimah ngeiin ka fiah ta ngat a. Cornelius chu ka rinhlelh tlat avangin a nu thih chhuan lama hmangin Cornelius inah chuan ka leng lut ta a. Cornelius ina ka va luh chiah lai chuan hla mak danglam tak hi a lo sa a, chu a hla sak ka la hriat reng lai chu, Aw hnam te u, Krista ke bulah kunin tih lai hi a ni. Chu a hla sak duh dan atang chuan Cornelius chu Rom Pathian te be lova Juda mi pakhat Nazareth Isua an tih betu Kristian a ni tih ka hre ta a. Nazareth Isua lah chu Kaisara dotu a nih avanga ama chipuite ngeiin an khen beh tir a ni tih lah chu kan hai si lo. Chutia Cornelius ina ka len lai chuan a sipai tirh kah Mamertine tan ina Johan hi kan haw chuan min rawn nang a, kei ka lo awm tih hre hek lo. Ka pu, Johan hi chu a dam e. I pu chu ka ngai tawh em mai, min rawn kan ve thei tawh lo vem ni? a ti, tiin a pu in a lo nghahhlelh tawh zia hria in a rawn sawi nghal bawrh bawrh a. Chuta tang chuan chu sipai chu Joani kan turin Cornelius chuan a tir thin a ni tih ka hre chiang ta a. Pathumna, Ka Pathian Kaisar, I dawh theihna leh zah ngaihna in ka thusawi hi min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel turin ka ngen a che. Mahni lawka Judai ram atanga Macrobius-a lo haw pawh kha an in Porta Nomentana vengah Juda hel ho leh Jonathana chanchin hriat chian tumin a sipai kaihhruai nen bawk chuan a zan a zanin an pan chuk chuk tih ka hre leh bawk a. Chuti taka Judai ram chanchin a hriat duhna chhan pawh chu eng dang vang ni lovin Juda helna a a inrawlh thuk vang a ni tih a chiang a, chuvangin Rom leh Kaisara phiartu a ni tih i hriatthiam tawh ka ring. Palina, Aw Pathian ropui ber Kaisar, nichina i hnena ka sawi tawh ang khan Cornelius chuan Rom Pathiante thlauh thlain Kristian an tih sakhua chu a be ngei tih Tribune Vipsanius chu a hretu a ni bawk. Amah Vipsanius ngei Cornelius ina a len tumin Flora Pasiphae hmelthat zia an sawina ah Cornelius chuan Venus pathian in tih tluk zeta hmeltha tiin tawngkam a hmang tih Vipsanius chuan min hrilh leh a. Vipsanius phei chuan Cornelius chu Rom pathian te be ve thin emaw a tih avangin a tawng hman duh dan chu mak a ti hle nghe nghe tih pawh ka hria. Nang leh kei chuan Kristian te chu tute nge an nih kan hria a, Nero-a mi nun rawng ber pawhin Kristiante chu misualte aia sual zawka a ngaihte an nih avangin Kristian chhiar sen loh a ti hlum ta reng a nih kha. Chuvangin, Aw nang Kaisar, Rom phiara Juda hel lama tang Rom officer ni ve si hi i zuah reng chuan i lal thutthleng tan thleng pawh a la hlauhawm thei ang a, tin Rom mipuiin an hriat chhuah hunah pawh nangmah zawk hi a dem kai tura chu i nih dawn avangin Hmanhmawh takin ka rawn hrilh che a ni. Tunah chuan Joan-i chu che thei lovin tan inah khuah khirin a awm a. Tihhlum kan duh pawhin bel chhung sa a ni a, Cornelius erawh chu kan tana dinhmun hlauhthawn awma min dah thei reng tu a nih avangin he ka lehkha i hmuh ve leh a, a chunga thihna thu pawt chat nghal turin i hnenah Rom tana mi hlauhawm Horatius Cornelius chu i kutah ka rawn hlan a ni. Tin, ka thusawi hi a dik leh dik loh i fiah duh chuan kei pawh i koh nghakin ka awm e. Tribune, Vipsanius leh Macrobius pawh koh theih an nih bakah ka sawi ang chiah hian i hmaah pawh an pha lovang tih ka sawi ngam bawk. Horatius Cornelius chunga ngun hnam tah hriam chhung pawh nghak lova kut i thlak tir hi rawm himna tur a ni e. I bawih tlawm tak Marcus Ennius Mamertine tan invengtu. Chu lehkha Cornelius-a'n a han chhiar chu sawi ngaihna pawh a hre lo va, mak a ti em em mai a, Aeneas sawi chu a dik a tihna chen a awm si. Mahse, a chhuan chhe thei ang ber a, Kaisara hnen meuha tihlum nghal tura a hek duh tih a hriatin mak a tihna leh a thinrimna chu a intluk thial a, a thlep tha a ngawi rengin a ak a, inchhungah a lut a, thutthlengah chuan a thu hnuk a. A ngaihtuah ta vang vang a, Sula hnenah chuan, Sula, sipai atang hian bang la, kei pawh ka bang ang a, mahse kan ban hmain tan in atanga Joani lak chhuah dan ngaihtuah ila, kan la chhuak thei lo a nih pawhin a ruk talin kan ru chhuak ang a, ka bula awm zel i inhuam em? tiin a zawt a. Sula chuan, Ka pu, i duh ang anga awm turin ka inpeih reng asin, tiin a chhang a. Cornelius chuan, A nih leh, i nu leh pa te lam i ngaihtuah em? a ti leh a. Ani chuan, Kristian ka nih avangin ka chhungte nen chuan kan inthen tawh a, keimah tal tal a tal tur ka ni ringawt tawh mai, a ti sam et a. Cornelius chuan, A tha e, sum leh pai lamah chuan Pathian zarah thlaphanna tur engmah a awm lo, tia sawi lai chuan a han ngaihtuah leh vang vang a. Awle, he lehkha tenawm tak hi Kaisaran a la hmu lo tih a chiang a, Kaisaran engmah a hriat hmain Ka chanchin chiang taka hretu Kaisara fapa Titus-a ka hmuh phawt a dik ang. Judai rama kan awm ho lai pawh khan ka mang an huna ka la tih buai tur thu pawh ka sawi lawk tawh kha maw? a ti a. Sula chuan, Ka pu, Titus-a chu Sardinia lamah a zin daih asin, a lo ti a. Cornelius chuan, Ka hria lawm, naktukah a lo thleng dawn, a lo thlen ve leh ka hmu ang a, duh anga thil a kal loh chuan ka sawi ang khan a tul leh Joani chu ka thih chilh ang a, Mahse, Sula, Pathianin min pui dawnin ka hre tlat a ni. Dawt ringawt hi zawngin a tak a thlen ngai lo, a ti a. Bung sawm pariatna, A nu thi turin i sipai nihna hi bansan la, Nazareth Isua sipai rinawm ni zawk turin inpe la ka duh a ni. Tin, i hmaah hian hun thim tawn tlang tur la awmin ka hre tlat a. Mahse chu hun thim pawh chu Nazareth Isua nen a nih chuan huphurh awm a ni lo ve, tia a thih dawn tep a a nu thuchah chu Cornelius-a rilru-ah chuan a cham reng a. Aeneas-a'n chutiang taka tihchhiat a tumna lehkha a hmuh takah phei chuan a nuin hun thim a tih chu thleng dik ngei dawnin a hmu a, mahse Pathianah a innghat tlat a, chu hun thim chu lo thlengin hrehawmna leh harsatna in rawn tlak buak ta pawh ni se, Pathiana a innghah tlat chuan a su tlang theiin a nu sawi anga a hneh thei a ring a, chu hun thim lo thleng tur chu Pathian chakna a sut tlang zawh chu inring tho mah se pumpelh theih erawh chu a duhthusam a ni. Chuvangin Sardinia-a Titus-a zin chu a lo thlen ve leh hmuh vat tha berin a hre ta a. Titus-a zin lo thlen ni hma chiah chuan Cornelius thinrim chuan Aeneas-a elsen nan reng reng Mamertine tan ina Joan-i hmu tura kal a tum a, a bawih chu a sakawr a buatsaih tir a. A rawm sipai inthuamna famkima a inthuam peih at hnu chuan Sula pui chuan, Ka pu, i kal loh zawk a tha ang. I rilru ka enin chapona rilru pu a kal i tum tlatin ka hria a. Kal lui i tum ṭalh chuan le i kal lui mai ang a, ka pi pawh chu i va hmu thei ngei pawhin ka ring a. Mahse, Marcus Aeneas-a chunga i thinrimna avanga kal tum che a ka hmuh avangin i tum dan a Pathian duh dan ang ni lo tlatin ka hria. Chuvangin kal lo mai zawk rawh, a tul leh keimah ka va kal mai ang. Ka kal leh kal loin Aeneas-a huatna leh huat lohna che a hril tawh chuang hleinem, tiin a khap ve mauh mai a. Inngaihtuah nawn leh pahin Cornelius chu tukverhah chuan a dak vang vang a. Khawlaia a bawiin a sakawr a buatsaih lai chu a va hmu a, thil theihnghilh pawimawh tak hriat chhuah zawk nei ang mai hian E takana, Sula, Judai rama rammua ka kal chhung zawnga rinawm taka ka nu lo enkawltu ka bawihte kha an pahnihin rang takin lo kal vat teh se, a ti a. Sula chuan, Adonis-a chuan i sakawr a la buatsaih zo lo, a ti a. Cornelius-a chuan, A pawi lo, lo kal tho rawh se, a ti a. Sula chuan a pu bawih Adonis-a leh Solon-a chu a ko lut a. Cornelius-a chuan an pahnihin a thut tir a. An hma zawn taka thuin Cornelius chuan, Solon, Adonis, kum 20 dawn lai rinawm takin kei leh ka nu rawng in lo bawl tawh a, ka awm hloh hlan pawhin sawiselna tur awm hauh lovin ka nu tarchhia leh kan in leh lo hi mahni ta angin in lo enkawl a, chuvangin in chungah ka lawm em em a ni. Vawiin atang hian ka bawi in nihna atangin ka zalen tir dawn che u tih ka hrilh duh cheu a. Ka hralh dawn che u ka ti lo, bawi in nihna hrim hrim atang hian ka chhuah tawh dawn che u ka tihna a nih chu, tia hrilh lai chuan lawm avangin an tap ta zawih zawih a. Amaherawh chu chuti maia kal chhuak thei in la ni rih lova, roreltu hnen atanga bawi chhuahna lehkha in neih loh chuan nakin zelah in tan bawk a pawi tur a ni dawn a. Vawiinah in zalenna lehkha roreltu hnen atanga lak leh Bawi hming ziakna atanga in hming ka thai chhiat tir phawt erawh chu a tul ang. Keimah ang hian zalenna in nei ve tawh ang a, in that chhiat leh in re thei ang a, in taimak leh nangmahni tan bawk a ni pumhlum tawh dawn a ni. Tuman re theih vangin emaw, in hmuh thiam lohna avangin emaw an hralh thei tawh lo ang che u. Pute lung ti awi lo avanga vuak leh velh in thiang tawh lo ang a, mi hna in thawh pawhin thawhhlawh in hmu zel tawh dawn a ni. Amaherawh chu hei hi inhriat reng atan ka duh a, tunah hian keia that vang leh fel avanga bawi atanga chhuah ta che u ka ni lo ve. Ka pa atanga kan chhungkaw Pathian Nazareth Isua leh Joani avanga chhuah che u ka ni tih erawh chu hre reng ang che u, a ti a. Anni, Cornelius-a bawi pahnih Adonis-a leh Solon-a chu lawm avanga mittui tla zawih zawih chung hian, Ka pu, a tirah khan, I thuin i bawiah kan lut a, mahse vawiin atang erawh hi chuan kan thuin i bawiah kan dam chhung atana i bawi ni turin kan awm tawh zawk dawn tih kan tiam a che. I hnena kan awm chhung zawng khan tumah ngai lovin kan khawsa a, i in atanga kan chhuah chuan kan chhuah ni atangin mi vak vai mai kan ni dawn tih pawh kan inhria. Mahse, chumi avanga heta awm zui zel duh hi kan ni lo. I bawi kan nihna atanga min chhuah avanga lawmthu kan sawi ve nan kan thih thlengin i bawiah kan intulut ta zawk a ni. Nangman min duh tawh lo a nih erawh chuan kan sawi phak a awm lo, an ti a. Cornelius chuan, In la khawsak zui duh phawt chuan in tan hmun a awm reng alawm. Mahse in thawhhlawh ka pe tawh ang cheu a, ka hnena awm in duh loh hun hunah pawh in thu in zalen takin in chhuak thei tawh ang. Tihah chuan kei pawhin puitu chu ka la mamawh em em tho asin, a ti a. Anni pahnih chuan, Ka pu, i hnen atangin kan thawhhlawh chu engti kawng mahin kan la dawn lo. Mihring kan nih ve avang erawh chuan ei lova nun chu kan thei bik lo va, kan hrawk kan hlawh chuan a tawk em em mai. Nangmah enkawl turin kan dam chhungin i hnenah kan awm zel dawn a ni. Chu chu i laka kan bat kan rulh theih dan sang ber a ni e, an ti a. Cornelius rilruah chuan a dam chhunga bawi neih tawh loh reng reng a tum nghet tlat a. A bawihte pahnih a chhuah lawm nan Sula chu chawhmeh tui hnai deuh lei turin a tir a. Sula lah chu phur em emin a pu sakawr chuan a tlan liam nghal vang vang a. A lo haw leh chuan, Ka pu, Trasimin dil sangha thar lam tui hnai zet mai ka rawn lei a, ka pi ei ve atan ka it tak tak a ni, a rawn ti haw chul a. Cornelius chuan, A ni khawp mai, mahse Juda saltang ho hi zawng tang dang an ang ve lo a, duh anga ngaihsak pawh an phal ve si lo, Chu loah kan mihringa duh chhiat zia lah kan hria a, rulin ka mei rap sela, keiin chu ila a ti tih ang deuh a nia. Khati khawpa kan chunga duh chhia mihring laka kan inthiar fihlim theih tluk a awm ngai lo ve. Tihian hlim takin kan paliin chawhlui kan kil ho dawn nia, a ti a. Chawhnu lamah chuan Cornelius chu Rom sipai officer lian incheina a neih that bera incheiin Aigupta sakawr dum hmai rang leh tuipal var lian deuh mai chungah a chuang a, a sakawr nen chuan an inhmeh kher mai a. Tlangval hmel tha tak leh thau thawl zut mai hi a ni a, Rom khawpui kawtthler lun lai, mipui insul huai huai kara a kal lai te chuan mi mit a la kher mai a. Rom khawpui nula kei ka ni inti. Khawi lo kal vel te chuan a nupui nih chak awm takin an thlir zui vawng vawng a. Mahse, Cornelius chuan tumah uk sak hmel pu hauh lovin a kal ngaiin sakawr ti tlan euh euh chungin a pel zel a. Nakinah chuan Kaisara in ropui zet mai hung chhung zau em em mai tawn tirh kawngka vengtu chuan Cornelius chu a hmuh veleh chibai a buk a. Engmah sawi lovin kawngkhar a hawn nghal a. Chu in ropui hung chhung phaitual hnim hring dup zawlah chuan vatawk lian var chi hi an lo tla dum dum a. Cornelius chu a kal zel a, kawngkhar pahnihna vengtu pawh chuan chibai buk pahin ngawi rengin kawng a lo hawn leh a. Lal in bathlar zau pui maiah chuan Praetorian sipai hotu lian te chu intivei hmel pu tak hian an lo vei nguk nguk hlawm a. Cornelius-a hmel a hmuhin officer pakhat Marcellus chuan, Cornelius, nang i ni maw? Judai ram atanga i lo hawn leh hnuah kan la inhmu ta hauh lo va. Bithynia i chhuahsan dawn a, kan inhmu tih loh kha chu inhmuhna hun awm leh ta hek lo. Judai ram atanga in lo thlen ni lah khan biak phak pawh in ni si lo va. Ngawi teh Cornelius han ti ta daih ila, Bithynia Governor, Valerius Fabianus nupui Aspasia khan a fak teh che asin, kha nu lah kha a hmel tha nasa mai si a, khati taka a fak duhna che kha i lo len phar fe tawh a nih dawn hi ka ti mai a, tiin fiamthu nen a lo be hlut a. Cornelius chuan, Mai mai thin a, mi nupui duh lai a nih kha fiamthu pawhin ti ti teh suh. An hre leh palh ange, nang anga hmeltha hria kan nih ve loh hi, a ti fiam ve a. Chu officer chuan, E, a nih leh heng thleng thlenga i lo kal tak, enge i duh? Nangni, Judai ram atanga lo thleng thar te kha chu in chawl vang vang rih dawn emaw ka ti asin, a ti a. Cornelius chuan, Chawlh phei chu kan chawl reng alawm, mahse, General Titus-a hi a zin lo thleng tawhin an sawi a, hmuh lawk ka duh deuh a, a ti a. Ani chuan, Thleng tawh e, vawiin phei chu hmuh a awlsam ni tak pawh a nih ka ring mang e. Nichin lawk pawh khan bathlarah khian a nupui len thiami nen an thut dun reng kha, a ti a, a nui hawk hawk a. Cornelius chu Titus-a hmu tur chuan a hruai ta a. Bathlarah chuan Titus-a chu chau awm zetin a lo thu awn duai a. A bulah chuan Berenice pawh malpui tawp langa bawp khawkherin Titus-a tihlawm tum hmel fahran hian a thu bawk a. Cornelius a hmuh ve leh Titus-a chuan, Cornelius, lo leng teh, lo leng teh, ka bulah hian lo thu nghe nghe teh, a tih ve leh Berenice chu a tho thuai a, inchhung lamah a lut ta daih a. Titus-a chuan thil awm dan hre chiangtu a nih hriat nghal mai theih tak hian, Kan chanchin kha i lo hre ve tawh em? Enge i ngaihdan? tiin a zawt nghal chawt a, a zawh nghal mai danah a rilruah a khat tih a lang reng a. Cornelius chuan. Tlangkam atang chuan lo hre ve tawh e, a chhan ka zel din dan pawh dikin ka ring a, amaherawh chu engati nge maw Jupiter biak inchhip atang kher kher a a zuan thlak le? A duh anih chuan ngun hnam pawh a hmang thei a, Tiber luiah pawh a zuang thla theiin a aia sang zawk zuan thlakna tur a tam teh reng nen Jupiter biak inchhip atang kher kher a a zuan thlak tak mai, a ti a. Marcellus chuan Jupiter biak in atang kher a a zuan thlak hlum duhna chhan awmin an sawi asin, ngaihbel tur ting chuan sawi a awm zauh zauh tawh a. Marcus Antonius khan Octavian-a farnu a neih laiin Aigupta lalnu nuthlawi hmeltha Cleopatra in a lan a, a nupui hmasa thinrim chu Jupiter biak in atangin a zuang thla tawh a. Chumi hnu rei vak loah chuan Antonius-a kha a intihhlum tak mai si avangin Jupiter-in phuba a laksak nia an ngaih phah ta a. Chuta tang chuan Jupiter biak in atang khian an zuang thla ta zauh zauh a, ka hriatah ngawt pawh nula pahnih leh tlangval pakhat chu an zuang thla ta a nih chu, a lo ti a. Titus-a chuan, Chu lo pawh chu ka hre ve sin, Tiberius Germanicus pawh kha an sawi ve tlat. Rom lal ber a nih hmain Greek sal nula hmel tha zet mai Helene a nei a, mahse an innei atanga rei lo teah Rom milian Cecilius Severus-a fanuin a kherh buai ta tlat mai a, Helene thinrim chu Jupiter biak inchhip atang bawkin a zuang thla a, chuta tanga rei lo teah chuan Severus-a fanu chu a inawk hlum ta mai a. Chung thil inbengberek khawm atang chuan thinrimna nei mi thenkhat chu an thinrimna te chunga chhiatna a thlen theih nan Jupiter-in phuba a laksak anga ngaiin an zuang thla ta thin niin zu sawi a. Jupiter biakinn atang khera an zuan thlakna chhan zawh dawn lahin an thi tawh bawk si a, tiin nui ruh ruh chungin a sawi a. Titus-a vek chuan, Takana, Cornelius, Judai rama kan awm laia min hrilh, i ngaihzawng Juda nula kha engtin nge ni ta zel? tiin a zawt a. Cornelius chuan, Kha nula avanga hmuh tum che a lo kal ka ni nghe nghe asin. Tunah chuan Mamertine tan inah a awm a, a taksa hriselna lam phei zawng a ngaihtuah awm dang rih lo ve. Mahse, kan sorkar hian Juda saltangte chunga a chhe zawnga kutthlak a lo tum palh hlauh takin tih thu-ah lak chhuah ran a, ka hnena kawl dan te a awm dah lo maw tiin i tanpuina ka mamawh khawp mai, a ti a. Titus-a chu a ngawi vung vung a, chutah, Kan Salman te chung thu-ah engmah thu tawp a la awm lo va, mahse i buaina hi hmangaihna avanga buai i nih ve avangin ka hriatthiampui em em che a. Dan awmsa kan nei a, chu danah chuan mahni Salman dik tak pakhat chu lei pawh ni lovin mahni bawi a neih theih tih a ni a, mahse chuti pawh chu lo ni mahse, neih hun tur chu sorkar bawkin a rel leh ang chu. Joani pawh lei loin nei dawn pawh ni la, rorelna in neih theih hun turah a la rel tlat lo mai a. Chuvangin, tunah mai hi chuan puih ngaihna che ka hriat loh hmel khawp mai, tiin a chhang beidawng ta viau mai a. Titus-a chuan Cornelius beidawng hmel a hmuh chuan, Mahse, thlaphanna ngawt tur a la ni hauh lo a nia, ka thian i ni a, Judai rama ka awm laia ka rilru hahna min hriatpuitu leh min chhawktu ber i nih avangin ka pa hnenah pawh ka lo sawi ve reng reng ang a, tih tak emah chuan kan rawm dan zawng zawng kha lal hmasa te lo siam vek a ni a, ka pa lal hnuah chuan kan duh dan ang pawhin dan thar chu kan zam ve thei alawm. Tin, ka pan a tih duh chuan chhuah rawh u a ti thei a, ka pa thu thu a ni mai. Mahse chu pawh chu lo ni se, kan Juda sal zawng zawng te chungchang rel tur chuan an taksa leh an dinhmun ang zel a, dik taka kan rel theih nan kan enfiah hmasak phawt chu a tul tho tho dawn a, chumi hnuah chuan a nih tur ang chu a la ni chauh lo thei lo ang. I hriat angin Rom chuan thuvawn kan nei a, chu chu huaisenna, dikna leh chawimawina, Deus, Optimus, Maximus, a ni tih i hriat kha. Chuvangin, dik taka rorel a nih theih nan a dik theih dan tur hriat hmasak kan mamawh tihna a nih chu. Eng pawh ni se, Joani chungchangah chuan lo thlaphang lo phawt mai teh, tiin a hnem a. Tun tum atanah chuan khami chinah khan kan duh tawk leh phawt anga episode leh ah bung sawmpakuana atangin kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn nia.